Ale July ni som panga sang hi som ni paruk ni lai ni nia ei ni mina ni som palia khan chua kan tuma kan ina World Cup semi final kan en ve tong chu ti na kala in Spain le France in khel kha kan en man talawani chuan zanina chuanin kan ram Argentina le kan nu teram England ain khel dona an tana na dun khop meya biak po kain betha thei do lo tu nai chuan mo ei kan sang hal na le chu kan nun England atana Bellingham atana ni Kane te Saka te ama hi Liverpool fan ania kei chu Barca fan kania EPL a chuan Manchester United thi Ronaldo khel hun lai khan ka tana David Beckham hi ka tran ama ami mala chuan ma se a club khel nai ka tran thei de lo ni mak ve khop mai dang dai khop mai chuan Ronaldo aron lu chi khan Manchester United kha ai ka tran ta a mu no mani chu rap thak bon turu bon botol kan tiang chi khan chuan ka favorite player ka favor ber chu keima chuan ka hriat thei chin anga ni chu football ka ngai na tira chuan Maradona in kheli ka en man chi lo deu in ka hria ei a video hluiwa chu en ta Maradona hi ka du ma ka no pan lai pon pulai thuama kan in piami hian Maradona min tia ma se ro pui ve thei lo ani Maradona number 10 hi ka du boka chuan chumin huwa chuan R3 kan ti Roberto Carlos Rivaldo le Ronaldo pa nga ya mo real Ronaldo ni chu Ronaldo Nazario ni kha ka du ma Roberto Carlos saka defense saka khelai chuan Roberto Carlos style de mo overlapping han la ka cross ball tha han nei mi assist vel te khan nuam ka tia thina chuan ma se chumi nuwa chuan Ronaldinho che kan muchi wani top mai ni an lam tak ball nen du to kin duang thalin joga bonito mezami football is like fencing te kha ami an Nike na an an show vel mo Zizou te Zidane te Beckham te player Balak Michael Balak ti te ati an theo han sevel tak te kan mu khan Zidane po hi France mi nia ka tran lutuk thoma se ei tu nuwa hian ama khan ka tran lawa ka u hian France atana Argentina kein ka tana chuan kan upa ber hian Italy hi tran thunga Italy chuan kei chuan Argentina le Brazil top kha kan meya chutiang vel chu nia boite hi chu ka hlo engram than don to hla tiang vel chu kan lan di deuh nuwa ya chung kwa chu ram pathum kan nei don tina Spain te pon tran om thawa tro boite chuwang chuan ni niaw hian enge tran don chu kan la hla a du rama thanga tro boite mi nen kal mai chuan Ronaldinho chevel kan mu khan ei nal moi thiam khati topa Ronaldinho ka ngai sang lut tuk kha atira khan ka ha hi ti hian jing tin he a chuak zon kan nem zia zel haku ve kha ka du top ti hian jinga ka tho hian kan nem char zel chuan thla kan lak te hian ti hian ka tiku lui deuh kher zela thalak na po senior department vel kan ni lai in khel na te po mo senior sports department sport a kha ti hian ka tia ka tiku lui thi number 10 hi nal hi ka ti hrim Maradona tangin ti han Baggio te pon an ha ti han mo 10 hi chu lo ti ve an tu yo number 10 hi chu nal ka ti top ani chu
chuan chumi hnuah chuan Ronaldinho an halea chuan Messi an number 30 a ha number 15 te pawh ha anopan line ani chu chuan Barca khan number 30 ha chumi lo pawh chu 15 lo pawh hi thil dang chu ha tho an te line mo jersey number sang ha ve tho chuan ka dikhan kan in khel chho ve Ronaldinho style de mase ball kan thiam ve lawa tlan top ang deuh kha kan ni ta chu defense ka om lai chuan Roberto Carlos ka tran em a ama ang ni hi ga du thin ni kalu ka tikol bok mo chuan overlapping la a cross ball han nei that vel te vei pet te kan zir deuh ngata veilama ta cross ni dinglam mang thiam kan ni ta ase veilam kha ka man thiam tel kha ngai ni chu both feet khamo ke pahni kha man thiam anga ya use your both feet te an ti to hi tunai chuan in angai a phuna a situation a zir khanin pet hun kha pet ngai chang kha lom thin ani chu kha player tena kan riat angai chu an ti lo chuan ke pakhat chau man thiam hi chu hau tak do bik chuan chumi hnuah chuanin Ronaldo te kan an tana Messi an sam sei lai hani ta an ran tal tak kha cha an mu nom thei khopa chuan Messi ang deuh Salgado kha in rianga Real Madrid ta te pawh khel khamo Salgado an tian te pawh kha ein ang ka ti top ani chu unau mo te ka lo ti vel thina an thiat ma chan Spain chuan ti vel deuh nuai chu ni Neymar te pawh in tran om khop maya an chevel tak te footballer tha ho hrim hi chu an hmu nom top boite Ivan thlan ma sa em ve alum ani hi dro chang thei ro pui sia boite hi mi pa chu ni la chuan iwa hein khel don chiang tak em tero mi pa chu ni la iwa hanin khel don chiang tak em coaching ka peng cheve man ita fu tang mi pa chu ni la mo ka shual na sa mo tang che endurance poi ta nang a khonga iwak don lo che an top mai mai na wangin endurance tlan na sa ang xem mấy chi chứ khel vak turin ka du lo de kha hi zir turin ma di media kuklop ai me lo pe ti chen tro pa ti ma si is de hi ne parang ti chen la ong khop me le an trong tui tam do na thalo tero mi pa chu pa takin om top ani mai soft ai do in ve du mi so sai so chuan zanina Messi te in khel kan enanga Kun Aguero te pawh anh khel hi kala en cha ka sin Aguero Maradona ma pa Aguero thiam hi kan ti khopa fighting spirit turu ka til to Manchester United City a khel lai khan Aguero lunga thalo tat along le poi tak an chol san thaksa an Argentina mai ni ama a hrisel na din hmunin that lo wang khan mo
abang khan football chol san ta khania uyam khop me ase futsal me la tharap me mala an la khe ai in khel mai meng chi kha mizo player a chuan chatok an oma ma se kan thian te ei Brandon Vanel rem tika te hi khel rei ngar to khop mai mizo trayo rawa Jerry Zirsanga malsoma te ho nuwa chul lawa dan moele Brandon akha East Bengal a khu khowin khela mizo trayo ran siam non le ani chu anon siam thar le a chan chumin huwa chan ISL te po mizo an run om tuara mara chu mizo trayo hanti tak tur hi chu an tam to lo combination tha tlang wa lai ni esmal som thuanga takin ka hmutowa chuan umala mal soma bongkon kulikona le luangmual Asia kan khel pui ve to a ain hliam hnu nge professional chol san hnuwa chuan vanal rawa urawa hi luangmual a en kol khan kan chhuwa san dei to ta luangmual a en kol kha chuan hladewa tang ka hmu ni chu chuan sang hni le som pakwa ni tain ka hria sang hni som pakwa ni lo chuan sang hni som pakwa vel mai thei ka chiang lo lam muala son afa te aron thuaya afa te ron thuaya mo chuan achhaka lammual gate bula khan ka hmuwa kema chuan thalak pui kha adil ngam lo chuan an thian pa tenen an len close lawa chuan thalak kha min dil chaka mo chuan thlak an la don chu thalak pawh kan ani a teu lo mai chuan chumi hnuah chuan Jerry Zirsanga kha sang hnih som hnih le pa moro hnih khat nge hnih khat nge hnih ka chiang ta che lo bar thla vela sota TFA trial an nei khan makka ti deuh chu a hmain ka hmu mi ala ka bula lo dinga mo chokan muthut kha ei milar kan ngai san ho chanchin bu ate kan no panlai chungan lo chiar ta sport news a wangai ni ate zalen chanchin bu ti vel ange ngama chuan khami kan muthut kha mak lu du kain sum thei lo le ka trap zoi mai mole ka a ho vak lo ma ni ngai san zong te chu attaka han mu umala hi chu mo gale MZP a khan mana kami string 2003 nge 4 a khan gale MZP khel khan lamwala kamis a hring le avar a trial hi ron ha hladewa tang chu po chu ka hmuwa mal soma bong kon mo ange player ami bi kan som hani ta soft lava khai ka soft mai đâu him kom te no te a ho lo Ronaldo te mai men hua an trap mi kha ka feel phave lo mo nge Ronaldo mu ban ka trap lawang Ronaldinho chu ka Messi po muila ka trap chuang lawang ma se mizo player ka no pan lai tang ka ngai san mo football ka khel tran tira tang ka ngai san kan mukim kha chu fair to cut kan musang halang chu ni bai kita imuang kai kan mukim kha chu kalom lu tu ka mo
มีที่ต้นหวยเลยเนี่ยนะโลมดำไล่โลมลุตุกวาดมีตุยตาซอยขาลูวิดีโอพวกอะไรนี่สิน่าจะกัดติดชัวร์กันแล้ววะก็หลักวัวแล้วก็บุลาแล้วเริงไม่อารมณ์ปั๊มป๊บปุ๊บช่วงนั้นจนมีตุยตาซอยมาเลยมักลุตุกเก็บพวกก็อินซูมถ่ายบิ๊กเราจนมาฮิแล้วเฟลแล้วมั้งนี่สมาสอบตัวฮิเฟลแล้วจนยังไงสร้างลุตุกเจ้าเด้มาพวกมาพวนอุจจาระขันsurprise เว้ยตัวมันใช้เทียมแล้วอันโลมตีเรื่องตีเดาสุบมั้งจนบักเขาจะเกยเขาจะก้าเองเราได้ตะกัลครัมได้จนหมายก็สุพีอ่ะคือตาบาดดูจานักไงตัวเลยแต่เขาลัดทับซอยเทียมเลยมันกันเนี่ยแต่ยังเสียเทียมเราได้ได้พวกเขามีเองเราเขามองโอ้ก็มุกิมเทียกันโลมรู้ตุกมิโซ player ก็ไงสานเขามองอันนั้นสารรีเดจูอัน retire ตอนนู้น NIS อันชวนหัวอันเขียนกันหุ่มมันเวลาตานี่เจริญจิรสางเต้วาระว่าเต้มัลโซมาเต้จูมิจว่า professional กันเชียตะสอบเราจะเถียงไม่ชี้กันที่เราจะเถียงสอบพันติตัวหุ่นจิรเฮียนที่เราดังล้ำขบไหมก็สอบเต้เรา brickman นี่ brickman ที่เราไปเต้ก็เรียนเท่านั้นเราง่ายสร้างรู้ตุกเต้หมักก็จะจบชินะอินูฮีเบลลิงแฮมจุมูเซตจับปังนี่พอฮิมอเบลลิงแฮมมาดูโอ้ยเราอีวานลากปุยอ๋อไม่เบลลิงแฮมอีติริงัดระวังที่เราไปเต้ก็ได้จูมิโซทรายเขาอินะอันลักอันขันอุระวะอัปยาออกมาสาวนักการชวนเลยสาวนักการชวนเลยทลากปุยมาอินนั่งตัวอีบ้านใครเบี้ยวไม่อีใครระวังก็ใครระวังอิติไม่เท่ไอ้พวกก็โรนัลโดแต่อันหัวอันจับสวยๆบ้านเขาเว้ยก็ที่เว้ยเท่าล้อมไอ้พวกทีวีที่ชวนมาเสตักอาหารตอนชวนมอที่มีไงสานเท่าหันหัวเว้ยแล้วจ้ะไอ้ที่ฟุตบอลลาร์ตัวกันเนี่ยก็ตัดเชมาฟุตบอลลาร์กันนี่ตะลุไม่ฟุตบอลลาร์หล่อในเราที่เราไปเต้อินูฮีอติเวไม่นี่สวยเวไม่สวยเววิวชีพอนี่เราอัตตะกัตนจีอันนี้อินเฮียลเตียงเราก็แต่ไม่คิดประคัดลาละอินเฮียลเตียงสวยข้านี่เราค่ะแต่อินเฮียลเตียงอะไรตะกะขัดชวนนี่ปนถ้าไงสานแต่ช่วยก็ติบิกระวังก็เทียหรอไอ้เราอันบ่อยน้อมเราซีร์เจ้าEINGO อีหาร์ต่อนะอีดำช่วยเจ๊จกเนี่ยอีไปชูนั่นนี่อีปาโนปันไลอีชูนั่นนี่ฮีบ่อยแต่อีหาร์ไม่middle school kan kalai chuan ka korma korkil hi a man mangai lo hein ma min pota rituar chengal tak vel chu kan ni inu hian min lo ni ala ka du lo rang
thil ni dan phung hi alaman phalo aman phak khuna chuan adik chho ve me ang ke bon kaman phalo tiang celebrity an huwa an chap le engamo an buai deuh lakte ma se a then hi chun over lek lek katia over ma emotional aron thok thut aba kimi ka khongai vak po ka helo midang hi mo sakal lau tira ka tha hi na tat khomo video siang thatang khami hrim ma khanin hial teng tira bite ama hi mi hial ve tang tat maya adik la kabula han ran thu phei la chor nei te khomo in hial lak teng kha bui te kha nakina kala mung che aron om thut khamo ni niao te boi te I veina kan chuak do na nimin na kan hole si lova he nen sin lok che idai par hi thak ngai to ni hi izung tam la tox thana la rei lo me lo small enchin la so lai son enchin ro excel chu ngai nam la small la hian kan la lung o small la hian la lung o dia ni chu puan ni mai puan manlai pon dai par kha an mang ri lawa pa te kha in su char chara kai ni chu in su na man vak khawm lo mo kan van nei ri top model ipian chu model ang ma se model chu ni lawang mo diang ga khani ipian chu model vi awang boite ni chun chuan mo ipian hi chu anal don ase chon ping tar iran hi palang ti la om khop maya itlan white talk hiran ni veng school vera hen in sual ra talk hiran ni veng ti la om khop mai ni apui chitian au tur chu chitiang tur chu ni lo la kan va du ve tro ni nia zanina Messi den chakanga Spain nen World Cup final 2026 World Cup FIFA World Cup an khel don ani chu England inuna zanga mi gain bo kan na in tu ai lawang mo zanga nge sangkhat zanga mo in choi don ani chu nu nen hian kein Argentina Messi fanu Lionel Messi chuan anu chu Bellingham Saka ni ha Saka Bellingham and France chuan eno ke chu tian ti zokang Argentina chak chuan futsal sul thatok min lenga chuan England an chak chuan zanga ka piang che du big lo an chan turom lo tian chuan a thazo min ga thia England an chak chuan enge idu idu chuan ani chuan Argentina an chak chuan okay hello min leve thuang futsal su nan marking lo chu pahnih ka neya
rubber ang lo vela khel don ina buai thak tlat mani in China de rewa te po man thei du chuan mo na se mi hian an ang lo ve to in China ka mangalom sang ni le som pathum vel te kha chuan Mizoram a futsal ti vel kan riat ma chuan Tiger Ford ti kha alar dan kha nia futsal a chuan Tiger Ford kan tia chuan uvika hian mission veng thanga Maxi a khan ka khela wangin Nike i karon leya mo minon leya chap nam kan ni lo Trabete. Ni nia. Ui. Atlim le over lie Hayden real over lie hallelujah. Tim. Messi hi chun khelo se chu lo po chakse poi ka ti lo World Cup a hian a ma mi 2022 mi lo ve kha final se ka ti amo a hu ve a Messi chu khel lo se chu Argentina final a chuan Argentina final a chuan England an lu don lo ka sei chu an champion lo rei to tuka Spain chu Euro the frog jump pui don che man le frog jump nang ma wang hian ka wei thi ke somin ka gain pha shem I pian tira tangin tun thleng hian 72 kan ni to nia 72 kgs mo kg som sari le pa ni ani pha to nia amak mai ka ti ge ka than vak po ka dul a than em po se si wa ka nget chur mai mo ka shelo ka soi thiam lo ma se da thana ka ina hi chon te min ka thau ve ta de mo ga intia se ke so ma gain tur em chon amak ka ti ani ni lo ra kan exer kan le do na ka pe box si la ka mut chuak se box si abuai tha ka ni zana darkar ni dana aptamil pek zelinga ya mo chuwang chuan lace te kan lo isia junk food te kan lo isia ka gain pha ni gain sia troboite se poilo gina ni ran li na kan tlan pui cheng amo du lam lo in zora lo dala dala mi miao tlai lama ni rovin chuna kan chua thei chana lom om don lu tuka event flon hi kan phoi ti ranga after 5 days mo check up ni lenga angai ve kan yang tro ninga hnuwa check up chu ninga hnuwa check up kha chu angai ve kan ni leng tro rules doctor dal rem thang pui pero ha aremi pel khop mai alom om tak z kan han va nei kan in check up prim po kha kan chan kha chang ve thengem kan tia ma se kan han va nei khopa he tu nai dam lo kan chang ta chi ani hi wow boom sakalaka boom wow mi miao pui mi miao tam te ai miao
miệng miệng thầy thầy bắt tỏ lâu này rồi đây ít khăn đẹp đẹp mẹ một ta suộc chân tối này dar so dar kar chan ve chuang ani hi dar so vel trong han ni dar kar chan ve lai lom le te in he ka ti ka in chai gol vel hi mo be te tik pa tik pa tik pa achil thitam chi amak lut ba ba achil thi rung o lian chi bum bum te le off videos close